pasal tha ro liana bung riat na ziak tu ram nging lova eng po ni se in lo kai chan ber chu hei kan tlang wala thian pa hian ya chu tianga buan sak ho me varon thok chuak ta cheu chu in lo tlom to na chu in lana hle ti a hriat maya abuena siam zong ni lova in kho sak ra mero angai don ani chu ti ani lo zong in katlang wal te hi in lo kai chana hian an lom vak don lo ti hria ula ko mo bol lo zong a om in tum ram ram don nia eng po ni se ta ya i thiana po chu thilom zia lo hrilla zanin lama chuan kan kual wal te po an chau tlang ri anga nak zan lama in buan na chu nei ni ro se ati chuan mi khual te tan po kan chau lo tia hnial chi ni in alang to lo dik tak chuan hriang tlang lalpa hi ami khual nei dana hian alom lo tak zeta chu wanga lo biak chiat ngotarem treu si lo awanga in sum ram ram ani chau zo roliana po chu ngoi rengin lalfa pa po som talo chuan akal tlanga zolbu ka vatlen chuan to tale ro thanga po an lo thu wang towa reilo te a reng lian ale an khual wal te po an lo lang zui ngal zata an khual wal ten an lo kal chan an han soi char char nu chuan valu pa phira chuan animo in lo kal na hla tham sia lalpa thu ang chuan zanin chuan in buan om lo sela so chena tanga lo kal ta na fam chu in ron in buat sai thavia wang chu mo heti hian ron na kan siam teang kan lal le khon bol te pon an lo pom tlang tu ra nga ila ti in roliana chu an en zava alo buk mat ta ka chuan hey nu ram kan la tran lo boka hun tha kan ne ya nga ila nak tuk tuk thuan bar khama lal muala fawai chun chunga in buan nei ni se atha kan ti tlangem a han ti meu chuan tlangwal nulari ma la chuang man lo te chu an lo phur tlang na samai loilen wal te pon an lo pom rang na sa roliana la katlom ta pholiana chu ron ding chuak hluain in buana na na chuan in ngam ngam kan ngam sial in soi po ni ro sek sek keiman katum vekang ti in abuan sak chu ring tok ti hriat tak hian a han hoiwal vala an bo ruak po asang tran ta khop mai roliana chuan engma asoi velem lo chutia thumum an nei ta ka chuan valupa phira chuan rang takin lal in lamapan vuta roliana le reng liana po par moi run kai turin an suak zuya to tale ro thanga ero ro thanga lom nu veber pan moi run kai turin tui khurveng lam an pan thunga valupa phiran lal ina thlena tanga rei vaklova chuan tlang au chu thler tina aron au talua lua mai khai lo ngai tha theu ro khai nak tuk tuk chuan ei khama lal muala in buan pui nei turania tu maram chualo turani he in buana hian achak lo zok zok in sialan soyang a han ti meu chuan in tina tang chuan zona in ang hi an in zot supa an mi khual nei thu an lo hrehlom lo bok nen zolbuk rorel shehman lo te loina ina chuan an benga vir tlang hlom ngang mai parmoi te in lama chuan parmoi chuan roliana han melral pa hian chu tu tenge in buan tur chu lal me vin sutia aron tlang au tir tak mai a han ti chuan lal fapa reng liana chuan alo soi chak ngang maya in leng ve dang te po ngai chang lem lovin roliana le loilen buan chak salmoya in buan tur thu a han soi zat chule an e duala a chan an hre chak nang yang mai lal fapa in hun liam ta lama tanga thil om dan a han soi char ta ka chuan parmoi chuan roliana chu a hlau thon pui dawani mun hlata ka tanga in buan tur shimaron kal an ni chuan an chakhle ang ti chu aring thiam ve maya dik tak chuan roliana hi a in buan tam lovin an khua po an buan sak bera an ngai ani hau lo a chan po an buan sak sang hliranen khan azol buk kai zan ba khan an la in buan le mi alova khame tu mala khan roliana hi achung nung zok ani bi khau lovani kha tuna an khual buan sakla chu
amuto te soidanin apalianin achak mel na samai sia par moi tan zong ril ruhana tham su ani ve shim ma se abuan tu turber rolian ala chuan pipe pupe atilem hleilofa aril ru te chuan naktuk chu ka theina zong kalantir ahun ta niange ti in aril ru asiam sau sava zing khu awara hemini takhian ni chuak amoin khua athakher boknen tuk chuan ei kham ani meu chuan lalmuala chuan khomi pui an pungkhom hu towa nakin dewa chuan lalle a khon bol te chu ron in zui chuak dam damin lalpa chuan ka khua le tuidu takte u voina hian thil thleng ngai zen lo kan khua ngat phei chuan avoi khatna tur thil kan mudona kan khual loilen wal tele kan wal upa fapa rolian ata thian dun hian hun liam ta lama khan an khual jin na huna in buan an lo nei towa chuta chuan kan tlangwal te hian ne nan changa chu loilen khon bol min fapa pholiana hian apai dam theilo ni ma an buan sak chal moya ho me varon thok chuakin kan tlangwal te chu in buan puya an ron chau tamau maya ni zan lama zolbuka ro relin ain buan tura te du dan ang thlapin lalmuala khomi pui mit mua ngei in buan ni ro se an ti chu hei tuna ahuna lo thleng ta he in buan na hian in mel mak na thlen lo sela in u naw na hring chuak se ti hi ka du thu sa mani tin he in buan na hian loilen khon bol min fapa pholiana hian abuan saklama asechal ada khama kein kan tlangwal te lama ka sechal ka da bokang a han ti chuan an aw hlua chuta soizom lein tu man ten om chualo tur ti in pasal tha sat buaya le pasal tha zuwa ta chu an mit mei sawa an ni pon an na chu an hre chiang khom mai lalpa in thu a soizo thut munarem fel chuan valupa phira chu ron ding chuakin naupang te fawai ron ken khom chu a han chap dar zunga kan tran ngal mai don lom ni tia lalpa lama han mel chuan lalpo chu alo bu muta valupa in le ron suak ra ule tia akut manga ahui mek lai chuan pholiana chu ron in rol le in lalpa omni khamin kan tita sa boka midang te po hi in buan lo ilang athalo mo ka buan sakle roliana bik khachu atom nan khe kila in tlangwal pani le ke ni lam pani in thlang chuakila chung chuan buan tual hi moi masata ila ti in ahan hoi vala lalpa tan po hnial mi ni in alang lo chu a chapo na tlang sang takata chu niam rok khopa nu thak du na anei ve tlata niang miang ka valu pakuta ka da e ati mi mai valu pa phira chuan to ta le sang hli ra chu athlang chuaka pholiana po in amale tlangwal pakhat athlang boka chung ta chuan buan tual an moi masapot don ani valu pa in buan masatur te ako chuan hu chuan an han tran chia ti chuan to ta chuan ol samzet hian abuan pui pa chu aphoi kang vok maya thate te ngat tamai lo chuan a choi kang vuwa an virkual pui kher peka a thoni na chuan to ta chuan ol sam te aphoi le mayan tum chu aphoi thei ta reng lo ama zok chu chiang lu tuk hian aleng lopa aron thole chu nui hau chungin sakle sive an ti heu mai si an thom lua to mai a tho thum na atana reife anin bei nu chuan to ta chuan sang vak lo hian a choi kang zewa a chak zoka chuan atang ta thove pholiana le sang hli rapo an in buan zui ve ngal zata pholiana chuan to ta zok kha alo buan sak khopa a be seilo zok a buan tur chu atira arol porang khan atha azata vak lo ngani angoi ngal maya valupa in tran tura ti rual sia chuan ripatin sang hli ra zok chu rin lo tak mai hian akang nola mi pui po chu an e dual ringota chik takalo en tu roliana chuan sang hli ra chuan a in phoi tir ti a hra thiam maya a tho ni na chuan chiang vak lo hian sang hli ra chuan a phoya a tho thum na a ero khup chen zet tur hian pholiana chu akang le ta
soi buai the ni talo Poliana chu phun nangin a thut na lampan chuan akal nuwa Poliana zakle thin rim boxi thin rim na tilang ngam si lo chu a central to an buan sak chalmo ya chu afui na samai nakin dewa chuan valu pa bok chu aron tong chuak le a ni awan lai zol main zo fel tu mang o le Roliana le loilen buan sak chalmo ya ta kha aron chuak ro le ati chuan an ni pani po an ron chuak dun saka anin len hlei na samai pakhata lian chum buanga pakhatla atlon deuh zara ama to ka thahruia nei thokhatang ti hriat tak hian a phiar deuh fat boka andar phar hlai zong le dung san zong ero ain tluk to khop mai valu pain khaile tran ro ule ati rual chia chuan an tang dun phata Roliana chuan thatho thut rala chuan ato khirdon ti a hriat chian ma wang chuan ain dai khal zunga phoi ve po atum ri lem lo abuan puipa chu chai ha deuh phota tumani reilo te a chuan arin ange in chalmo ya chu atholian tranta chuta chalmo ya op niam sut rondin marle pa Roliana bin vok mai atum chu ama zok chu kang zoka boru ka chuan a thlok fuwa a fawai leng chum khop chuan atla thum ta tok mai mi pui thom chu tha hel takani to ta awring falu tuk chu reng lian chuan an kheu to ka ala helo der zui par moi po kil khata chuan alo awve thata an han chol deta atho ni na an tran le ta an tang dun lutuk chu an ti rol te chu apong trol thei hiala Poliana lo tang lutuk chuan abuan sak chalmoi a chu lo fui tuarin chalmoi i chakani phot chuan inu pui mantur katum vekang alo ti chuan chalmoi a chu chakna thar ape ni mo Roliana thok la seu lai chu voile khata avor ta zok mai Poliana avahan awring te reng ka buan chakani kha tina vei thau thawa a hoi pirwa mai Roliana po athozi thala parmoi lama vamel zeu chuan ama lo en reng tu parmoi mel ngui deuh ruai chu han nui sakin amar hiat tham lakhian min lo en ro tina phun sapa Roliana chumuang sang hian ron tho chuakin to ta chuan rang takin a hnai ngala alo fui ve na samai tuisik chu tlem a han lem khala tuna chuan thapui tho turin ain pe ta tak zetta valu pain khaile ati rual chuan ding phatin buan tual lam chu apan ngal chata apa lama va hoi zeu chuan alo bu ngata valu pain tran ro ule ati rual chia chuan an vir le ngal phata chuta lalpa berpo ain sum thei talawani ang chu ka pasal tha khatang na saro ilalpa in ka thlir reng chenia ne nai changani ngat chuan fathangi olang aron ti talia lia mai chuta le Rolianan thapuyan tho tak mai chu khoyami zo zai nge tha ane ti mai tur hian chalmo ya chu atol zota Roliana ke zung pui zon chu fawai mai ni lo tual la ya le chu akhok top thei hiala chuta voile khata atha pek na lutuk chu top thutin Rolianan anor tol na ta nor le tum chalmo ya tha pek laklo lai tak mai chu han phoi vokin chu mai chu adu tok lo a chip chuak te mevin anvor ngeng mai chu le fawai chun le chun lo in kara chuan chalmo ya chu atla hlom tol maya ala tho chuak mai theilo le ngal chu ta zet zong mi pui hlim thom chu tha hem takane chunga kol hok rual mo hruaya kalte pon an au thom ring lu tu ka wang chuan an tha chu an khong ri thei talo emo an ti man hia lani to tale ro thanga chu rang lu tu ka buan tuala chuan ron tlan lutin Roliana chu an pom nola an vor kang lop to mai ani an sa hok zual puya chuan lalpa chuan aban han pharin mi pui thom na lutuk po chu are duka chuta Roliana kha heta lo chho sela kano pui kalo hlan ngat teang ati chuan Roliana po phur takin akai ta thara lalpa chuan mi pui beng hria ta nge chuan
tu na tang chuan ro lian a hian anu pui nei ma zong fathang a ol tawng anei ma le a ol rei lo ani maya a leng tarta ani le a ol reng mai don ti na ni chu a han ti khuk chuan an nui dura ro lian a po chuan lal hna lom thu te an soi veluam nu chuan lalpa zuno chu banin tle ma han lema tuala chuan a chuk le ta thuaya lalpa vek chuan le kan khual wal te khan in thu tiam kha in la hriang chu mo tin loilen wal te chu amel ta khui maya pholiana chuan hre reng mai adu huna aron kai theyang ka thu tiama ka dinge tuna khana chaklo zo ka tang mai la in buan ka mu to ala mu nom ber lalpa min ngai dam teu kan sakna le theina te wanga hoi sang le chapo tur kan lo ni lo ti voina hian kazir chuak ani he in ne na chan hian kan kara in u naw na thlen mal ro se ati chuan mi pui chuan kutan lo beng hlua salmoya po ain so sil ong lem lo boka roliana kut chu han sel chatin thiana ichakhle mai in buana kher hi chuan ne lo nei hi ka in ring ngai lofa ma se nang chuan chu kalo in mu dan chu adik lo ti min hriat tir ta ani ati chuan roliana po chuan ni lo ve kawan nei mai ani kha mani khuwa zong min tran tu ten tam ve a chu chuan sakna min pe ani in khuwa ni ngat se zong kan he hau lovang che alo ti ve chara chu ta lal pa reng chona chu ron tong chuak le in rolian le to ta kha kabula hian lo chole lok ta seu ati chuan an ni pani po i he lovin an kai chho ngal zata chu ta lal pa chuan tu na tang chuan an ni thian dun hi pasal tha tia ko an ni tawng an thil ti tereng mai hian he din mun hi aphu e chu keile ka khon bol te thutluk na ani a han ti meu chuan lom pui tu an thanem boka an hlimani an ni pani tan po phatna hun reng a om lo lom takin chu din mun chuan poma an kho chan nan chuan engki man huam zak to mai ani heti lai hian kil khata a thian te ne na lo ding ve reng par moi po hlim ti hriat tak hian alo khisanga rolianan aron siai zeu chuan alai ve deuh ni mo abiang te chu atai te ka abula ding ve reng a thian nu chu asik noka chu mini leng le zan lam thleng chuan ti dang aleng meu lo roliana chakan ti thu le in buan thiam an ti thu ringot chu an ti tuiber ani ri e atuk lama chuan loilen lam khual te po an kholam pan tur chuan an chuak ta pholiana berin adik lo na hria in aril ru athak ta bok nen trong kam thata ka in thain pholiana chuan roliana hna isial tur chu iron kai ngei don nia kalo be sei rengang che ati chuan roliana po chuan nie remchang masabera kan laron kai don nia alo ti ve maya to ta chuan pholiana beng bula chuan ching te khamin lo biak don nia an ti zeu chuan pholiana chuan phur takhian te reng mai itan liau kalo hual don nia ti in anin thaliam zui ta thuaya hun le ni te aliam zela par moi le roliana po in thu preng thei ni hek lo le anin mel du thu chu hriang tlang khuwa chuan mitin main an hrevek to chung te wange ro chuan moi lo tak le mi mit ti kham tur zong chuan an om hau lo thum tuna chuan pa zo na po tlangwal tak tia chiar thei alo ni veta ka chuan man deva anu le pa hne na alo soito apa silai hlo ta kha lak let le adu na alen tak e ma wang chuan an zan ria ki lai chuan a han soin thar le a apa po chuan nie tuna chuan kan tong chapo na lam ni lo sela kho khat tlangwal chuan vor te zinga chiartel in lo ni veta reng mai abik takin taya nang phei chu pasal tha ni na hial hlan ini towa in nun hi uluk le ang cheu ming than na kan khum chi a hian min lom pui tu an pun rualin min it sik tu le ho tu po an pung vezel ti hi hriat a thanga ya nia chapo na te hi chop le chilin aron lut ngal mai thina in trong kam khat le ka wang khan mi in an thlir dan cheu adang lam vek thei ti hria ula
Patsia le din mun niam zok angalang te ngai sakin mi thachung kwa tenen angkhat rengin enang cheu kan soi thui tak du achua nia mi pain nia in tum tlat chuan kadang lo wang cheu ama ero chu fawang ol len lama ni ro se khiang zol lama ipu te po kha in han tlo nga lo lo don nia khoi nge ipu te in lama kawakai lo ka nge tukin chu atho har lo ria ve an ti kha ti pa chuan thleng pui chu tho sanin kama thu apuat puata achuak zui thua ya an chobar kham chuan an nu faza in pa ber nung zuin an pu te in lampan chuan an kal vele ta thova fur puya liama fawang bo ruak aron thotran tia chuan zan khat chu mudre to nu mitam zok an mu hil to ang ti vela chok pui veng lama chuan vok ngek rong ri an seta thuta sumi rual deuh thaw chuan sa atla ti thomin azui ngal zata rolian ale to tamu hil tran to chu rang taka thovin in laman pandor dora an veng lama lo ni kher bok nen a thleng ma saberan tanga vok nei tu te in an va thlen chuan pa ber chuan me cher chete hi chi in hnuai lam chu alo bi dan dana puri khuma vok zel in hnuai mi chu aron la alo ni roliana chuan a me cher tel ken chu chikai thuain to tanen chuan sapuin vok a hnu liam na lampan chuan midang ron lan ma in an liam zui thuaya to ta chuan zoi su phian tunang fur pui pel to lama ron langam chu a huai sar hle ani lo vek chuan ram sabei thei to lo liam tuaremo atar lame mo tal ani nge yang ati chuan roliana po alo bu ngawa fim khur tak chuan hnu chu chui zui zelin vok thisen far po ala lang fi aviau zel nakin dewa chuan sapui chuan asa se chu angat zeuti hriat tak hian athisen chu mun khat la ya chuan alo bona samai fim khurle zualangai to ti hria in roliana chuan a mei cher chu anung zo ka kal to ta chu an pe a ma hruai zui le ngala an pia lok luang buk phena chuan sapui chuan tran hmun alo khuar ti chu an muthuaya midang an ron thlen man chuan sapui chuan a ron bei thu tang ti an hlau sia man mo zokin an hnai le a anin kara mautlu khatvel a omang tia chuan sapui chu ron dok zoka roliana silai chu apuak ngal thuaya sapui po chu aleng deuh dor mai ma se chu ti mai atlom chi ani lo tlat a tho chuale randana roliana silai mu chuan a hnuka khoilo ti a chiang viau rang tak hian to ta chuan roliana chu a makhal zata ma se a silai chenga met per man tlat lo sapui ron zuang thut chuan a mei cher chu aron beng per chuaya adar chuma sapui po chuan mei si per na chu sa ati ve dewaniang a in thing phura chuti lai chuan an hnung lama mei cher aron eng tluara chu chuan athim lutuk tur po ati ziom ta deuh sapui chuan ama hnai jok tu roliana chu azuan ngal zata ma se roliana chuan achem alo hum man to tlat sapui hnuaya chuan akhu pani ti tomin rang lutukin atleng zoka sapui dul nem chu atai thler duai mai to tatan po silai lek thei ni to hek lo le achem pui chu phorin sapui obda urop chu anak thola ansat ngeng maya akhing ni me vasa ta ni boka sapui nak ru po alang tuar thei hiala aron thole mai thei to lo chu churem changa mangin alubura tak an suksa le bur ta ka chuan ari ropa akut thak tu tha atha boka azal roya chezui tur aom talo sapui thi ma deuh hian pasal thale tlangwal te po an lo thleng mana ma se in rol ve na chi ani to miu lo awangin tang lutuk tak main an lo thlir mol tap zokani chutia sapui ber azal ta ka chuan ron nai sap lomin sapui chu an ron bel chiang hloma to tarin ange chuan ake ma veilama hliama lo tuara chu chuan achet ti harsa devin ramsa aya ase ol deuh zok ran lama alo tuan ta ani mel
valu pa phira chuan tlangwal te chu vok ruang le sapui zon na tur hlang te chu asiam tir ngal zung zunga roliana thim lam deuh chu ading chu reng liana chuan han en chiang davin e khai thiana alo hliam man che ni mo khoimo me cher kha tile abula me cher keng me chu a hui nai thuaya roliana chuan engma thamani lo ati ngial po in reng liana chuan ayan saklui ta thova a chek tlak mai katia sapui ron zuang thutin roliana avazuan khan roliana khan dul thler hok khopin alosan man khania ma se sapui tin siam lutuk khan a o maron hamin anak tha chuan sapui kut nu chu alo lang ruak maya ana khatang ti po alang reng to ta chuan alo hemai lo chu ain thiam lo ngang mai lompa min ngai damte aham fu chati reng ka shelo ani atimol mola a mel po chu angui deuh roi mai roliana chuan ithiam lo ani hleinem hei na thampo ni lo hi soi ti tui tok lekani ka han damanga min tilang pasal thazual tu tur ani hi tin fiam thu ala tho rama to tanuyero azalote tlangwal ten hlang an pe chuan vok ruang le sapui ruang chu achunga da in roliana le to ta zon tel an han tum ngot chu an lo du I kho si lova an tilui du tabik lova roliana po reng liana le ro thanga chuan azaka domin an kalpuya an hnunga to ta chuan silai pu in azui thunga tlangwal chin sil tura an tirten thu an va thlen to boka lalmai ba ka khon bol upa muto te po an lo tho le vek to chuni in leika puya chuan an lo ding ther fur to chin sia apiang pa ho po lalmual an ron pan zung lama vok ruang chu anei tu te in lama an da zeta sapui ruang ero lalmual an pan pui thu roliana chuan a thian te hna chuan na chia ani lo thu le lalmual pan san mai tura ati po chuan tu man an kal san du tlat lo roliana te in an thlen chuan nu ber chu rang takaron thovin me te chu an chom en ta ka chuan roliana hiam chu a mu chianga e khai taya tlema kan chan lo chau chenimo ati chuak hiala ro thanga bolpu in lampan po bolpu nen chuan karlova an ron in zui luta bolpu chuan tuilumin a hliam te chu a han sil saka sapui tin luna ati sakak laya a multang pon se morti hu manga an sufai zet chu ana ve de waniang roliana pona muya pet fana akuta humru ton tona aka atangero in thoma chuai lo thum lalmual lama ve thung chuan wal upa phira chuan sapuyan beidan te chu an mu phak chin chu an soi thuaka a soi zo alalin khonge ka pasal tha te chu lo chuak sela a han ti chuan an re duka tuman roliana te chin reng an lo hre to lo pasal tha zuwa ta chuan roliana khana o ma hliama tuara in laman pan avani mai om ve kan hlima talangin kan lo ngai ven zui lova azia lo mange ati mek lai chuan roliana tel lovin a thian te pathum chu an ron in zui phei meka an ron thlen chuan chin an lo zot thuai hloma ngai tu omani love bolpui na en kola a thale thuai mayang an ti chuan an sir de valo ding ve valu palian vela po atho huai mai lalpa chuan engpo ni se katlangwal te in pek na aro puin ka chuang tak zet chewani in lal ni hi in chuan na thamani he sapui hi naktu ka kanai don nia zanare mai done itin phot mayang u ati ta ka chuan an trin zui ta ngala sapui tin siamin roliana a hliam na po tuna chuan adam le var to a om ser chuan atilang pa in ati pasal tha hlia ni mai hian a hriata tuna chuan a pa silai lakir le turin an pen chuak don ta fawang olen lai ngang ani boka a boru ka nuamin thanglen kola thade seki wang mai poin chema choi ta wang mai chuchuram mutna na hun tha ani awang chuan roliana le pa zo na po anin puacha tha in anin peita
atuk maya chet chua an tum to lai chuan to ta chuan an thil tum chu alo hreru chu ni in an zanria bar lai kher chuan rolian ate na chuan aluta engkho soi set lova va in zep chotin abar ve mola naktuk chu kan jing chua don nge tuk chuan e khama muang marin ni jok don a han ti chuan an ngoi thapa a eng chu mo tia rolian alo chan na chu kapa vela silai la kir le chu mole alo ti ta ka chuan zepin omzia nei to hek lo le jing chua mai ni se kan ti dewa local ve itum ti na nge engtin ngei hriat a han ti le zata to ta chuan e ka tu khum hian mi ta nei an ti dai chu an nui the throa tak takin hei kanu dengin ipu hne na a soi lai hi ka hreruwa min dan chu tum du lo mai ro tlei ti rit lo pa ka du bok don ania an ti zom zat chuan pi deng i chuan to ta chu khuala ilo hung reng to ti na em ni alo ti fara hung to ti lema pasalte alo la nei em long chu mo kha kan pholiana pui kha chuan ala nula e ti khamo ati chuan an ri haka atuk var triana chua an tuma wang chuan zolbu ka po riak lovin rolian ate na chuan an riak lo a jingkhua avar tran ti chuan zanlama anu in achum lok sa diam chafun le sarep chu akin faisa tlema zong le mamo tur then khattenen an chuak ta thuaya an mi zon ber apa silai kol tu pasal tha sang tin luaya chu tu nge ani le eng ang mel pu nge khoi khuwa nge apem tak ti la an hreder mai silo chip tlang khuwa la kha thing noi fom rual an ni lai khan an run ram veka an rau san pha hial kha ni boxi ruwa man na siam thiam har an ti in apu in an kaldo na chip tlang kho then om nai vaya khual pang zin satli angin vathleng pot ula kha in run na khan dam chuak enge mozat an om ngei dona chung ta chuan an kho then om an bel ngei dona chung mi ta chuan chin an hril theyang cheu chu ta tanga zon chua mai chu a ol sam berang tia asoi anga om mai chu an tum dan ani ko chuan thlen chuan be sei lo lu tukin ro thanga le lalfa pa reng lian chu an lo ding wang maya an han muthut chu an ding chota enge thilom zia hi an ti he ho rolian chuan engtin nge moin lo hriat le khai thian teu in van zom vele kan chung ku awangin in buai pha le don zong ani hi a soi zo ma chuan reng lian chuan chu tiang soi du angai lo kal mai te ati ta ka chuan rolian pon phur takin ma hruai ta thau thawa kara zan khatan ria nu chuan atuk tlai lam lo sul ho nu vela hian an lakal ngai lo na khuwa an in palluta reng lian a ber chuan khodai lam dewa hian i thleng mai te ang u lal in le lal mual bo ruak vel hi ka hne riawani hetia jin chua chang hi chuan lal in nai lo lama hian thlen fo to turani ati bal ta ka chuan khodai maya in lian ve pa ngai tak ma se nau panglu tuk to lo kot kaya chuan an panga chuan an ding tlar thapa an zinga kum lama upaber ro thanga chuan han thian kharin mikhwal min thleng theyangem a han ti chuan in chung lama tong ri chu are daka chuta nu lavalai tak mai hian khual thain ni ngai chuan thleng thei tu ke a tia pon lama ron dak chuak chu arin a in an tam ni turani in va thanem zek ve i lo lut phatau tia ron hui nok ta ka chuan an ni ho po an lut ta dia ka an chung an lo rual kher bok nen rolian ale to ta chu in mel zau zavin an ni pani tal chu mun danga thlen mai tha in a hredewa pon lampan le mai an tum lai chuan pa ber lal in kai ron hong nen lu ka puya chuan an in tok lol maya butanu khual tha kan thlenga ni mo hei khoilam khual nge ni aron tilut bora rolian ate tan po suaruk the ni tolo bet lo zat chuan an thule ta nuwa
nu ber chuan an pa zona chu lo chang vatin engma po kan lain zon man lo an lo lut hlim lolani kha alo ti chuan ro thanga chuan an ming tele an khua te a han soya chutia an in mel riat zota ka chuan nu ber chuan cho hi kan chum bel le lokange o mi khual ni don hi chuan eirel hun ma te hian thlen tum turania tia nui har har ta ka chuan an ni pon afiam thu ti hre thiamin an nui liam ve maya etaka ti le roliana chu tho thurin kan saron hon ve kha kan la chan reng hleinem mo ti le pon lampana rual vuta a thian te po an ron chua sap ta ka chuan an thlenin pa chuan azui ngal thuaya sum huna sa chal ve lam to lo let reng rolianan ala son tur chi achuron mumanin e khai sajai non hona ni mo khoi mo ke mana ko chung kha kan hai ngat teang ti le ron bana rual zui zata chutia lim tang taka an sachan an rik mam lai chuan an fa pate sen rual vel chu mitui le nap tui in chopol noi hian aron traplut longa anu chuan eng ti ziang ani le tapek iron trap ho reng mai hi chu anin om mange alo ti hlaka nau pang la chuan karon ho lama doki mate arpuin min limani kha ti pa chuan a hnap chu aban le lam chuan a hru poka rem changa hanzep lokila kan pi le pute hun lai khan saza hi an kap ngai lo ti hi kan om le thina hei hi adik chi alofa han soifia lokila saza hi heng sakhi sazuk le sathar kan ti tenen hian in angkhat dewan ni na in asa hi atui lo deuh bik an tia chu wang chuan pasal thatam tak hian an kap du lo thina ka hriat phak ve china po kan khopa hian sazuk an zim na amazona tak saza aron chuak nol maya ama ber chuan ai du lo awangin kap tamai lo chuan lungina voma atlan chuatir daya a thian te chuan an ui khom mai ke po hian heng ho hi an sa ka ei vek to a tuilo na bik po ka threlem lo kapu te phei chuan sachek zonga sa chek a tuiber an ti ve tlat nia to ta chuan rang tak hian tlangwal heta local ro pasal tha tur ta chu ar puilim wang mai nan trap ngai lo hei sa hi lo chan vero ati chuan chople chilin a trap bang maka to ta bula chuan chempui man tlak vak to lo apa in apek ngai mai chula in aron kal ngal zata to ta chuan itlang wal huna pasal tha ilani dona chu wang chuan tra du to mi alo tur sa po ilakap treu don nia ngai zong te inei ve to em anti dai mai chu reng lian a chuan mola ti pa chuan alo ngok zawa chu nau pangla chuan alo chang phur na sa em khopa nei to kan theno ma son nula mel thadeu maya oma aming chu par mo yania ati rual chuan an lo de uduala min duat theilu tuk a thian te bula po ke ka bial pa chu piang te a hi animai ati thina ti na soi tuina samai to tala chuan a lom zong tur a soi thiam boka ani chuan zan ina iu par mo i chumin rim pui ro ati tapeka lom le chumi panau pangla chuan a hre fu lu tuk tat zanria an ei kham chi ati chuan to ta chu abana ka in len puya asom tamau mai to ta ti ngai na hrelo chuan zolbu ka kan vakal lokanga kan lo let le huna kan rim don nia tin a thlem lung oi thei hramani zanria e kham chuan roliana te ho po lal ina te an han kai ma sate te a zolbuk laman pan zui ngala zolbuk kan thlen chuan loilu an dila an lu nu chuan khual buan po aming lekin an neya in buan an zo chuan tlangwal then khat chuan nula rim puya an som lui deuh thata wang chuan roliana to tale reng liana chuan an zui chuak ta nge a ro thanga le pa zona ero zolbuk lama pa ho ti kan lo ngai thla ange ti in an kal ve du talofa chungan thian thar ta chuan an thlen in lam an pan pui tamau mai an kal zela an thlen in nau pangina soi
upar moi ati ngai mai te na chuan rin lo takin an lu puya par moi ni ngai tura an ngai chuan thut mun te lo ko mu zung zungin zanin chu khual wal mel te kan mu ve tak mai koilam khual nge ni ti in alo be bor hloma thun muan ar a khuan fel nu chuan par moi chuan rolian ata thian ho chu amel kalleral ral thina chuta an in leng ve tlangwal chuan thian te u riang tlang khuwa mo kan ni in ti kha chuti ani chuan in pasal tha rolian ale to ta an ti po kha in hrenge yang chumo an ming te kan lo ral hriat ve a an san chin hriat chian te po achak oma min hril theilom ni aron ti ta khau mai rolian ale to ta chan chak lo zo takani chuta rolian a chuan nia hreve boke andam thatlai ani e an tiliam puata a chan na chu an du khop vak lo aniang an zonon le ta ka chuan reng lian a chuan keiman le tin atlang pui chu a han soya tuna chuan kan lalpa poin pasal thani na hiala hlan towa kan khota na mi hlu berte an ni ti in a thian te pani chan chin chu nuam ti takin a soi char chara pakhat chuan ani le nang ni hi mingpo kan la in hril hlei nem mole alo tile khawa zep thaini to hek lo le lalfa pa chuan ke hi reng liana kania hei hi to ta ani kharo liana a han ti chia mai chu an ka hau mai an be seile rin lo lutuk thil an hreta ning chu an re daka trong mai na chang hria po anom lo an re deuh thap lai chuan an nula rimber par moi chuan chu khual kai pasal tha lo ni reng chewa ke ni in anga tein ron kai ve ta mai chu o ya harum rum mai ka ti aron ti ta ka chuan har chuak hlomin an han chi bai nu no le lop hloma chutia mani chan chin ringot soi chu rolian a chuan nuam lo ati viu maya to ta chu han ngok zavin ani pona hra thiam ngal maya ti thak tumin makdeu mai chumo so thenom mai pulu ta te na son kanin ngata tin an mi panau pangin parmoi chanchin a soilaya makan ti thu te an khuwa po parmoi a om ve thu le rolian alom nu ani thu te nen lam chuan a soifai thalenga a thu kharnan parmoi ti ming pu hi an lo mel thadu ani don hi kan khuwa kan parmoi a mel tha ema hetala in parmoi alo mel thala em boka dik taka soi chuan kan parmoi nen po in mel that dan hi ain tluk to khom mai ati chuan tlangwal ho chu an nui hama parmoi ero zakina sendeu trana chu ero thinlung lama chuan alom ruveng veng thung si chun zom zel tur